Tunlai ring tleirawlte zinga zawhna tam perpol chumo masturbation in short hi sual aniam ti hini chu ente chu zawhna chumo chi thuma chan ve ka ban chak tak in phalang chumo apakhat na chuan mo kha zawhna kan nei shim kha ban hlu tak ka ti ni chu he masturbation hian pathian poisoyam le aril rutina vem le ti hriat sakna thinlung kha pathian kina lom don ani ti ka soi du ni chu ente pathian poisoi lo na tanga chuakani phachon chu zawhna chu zawhna poimo takani tero so wangin chu zawhna lo nei ni chuan mo lom ro pathian ina khoi to cha sual in hriat na sual poiti na in nei ti na ni chu so wangin chu tiang ri ro pu zawhna i zawt ani chuan apakhat na chuan pathian in na thok mek inuna na thok mek ti na ni apani na chuan mo masturbation ni sual aniam sual ti takai hriat hi marani chu mo so wangin a zawhna i ka thlak cha ka ni chu masturbation hian pathian min hlei ti rem ti hian thlak ta zo ke lain ti apan fia don tak ka ti ni chu masturbation an ti zo chi atro pathian ma kun hi har to sin so wangin he ka thil ti me khian pathian min hlei ti rem le ngi alaka min hlat tir ni chuan ka ring tunun thang ze la tan hena thalawang a chu zo na chunang man lo in zor be ro he masturbation in short hian pathian min hlei ti rem le ani lo chuan kal san ngai pathian ka nei na ta na thil nokani phatla tani chumo apathum na chuan mo he masturbation hi aruka kan ti thina ni chu ente nun thu ruk thalo chi au mani chumo ring tun na hen zakep kan nei thlat chuan mo mi te zinga kan ngam palo pathian la ka pu kan ngam palo thina ni chu to man masturbation ni alwal avin kan vati ngai lo arukin pindara ma khoi muna ma kan ti thina ni chu tlangben soi top mai chu chunga tinge that lo me ma kan ril ru hong dan chu mo ente thuru kan nga lu tuk chuan kan nuna mi te zinga langtlang lo kan lo nga lu tuk chuan mi te zinga umpo nuam lo kan ti thina mi te la ka min tin thlashung thina ni chu chuan pathian la ka po min tin thlashung thina ni chu mo so bangin masturbation hian langtlang lo na min petlat nun thu kuru thalo chi zakke pakha hilpui takani chu thil pathum chulo shereng ro atop kharnan chuan mo ente Grace Community Church nei tu mani lo ka kalta John MacArthur khamo an zo ta kumsum riat chuang pathian rong bol to khan ente enge wani khencha berne na chan antini chumo chuta chan na chu khovel ti sa chak nai min hi na salut tu ka wakyan van theni ka chak thira ni tini chu ente churil ro chu kan thadon tak masturbation ate khati sa chak na hi tu na satak khamo wani khencha na chan lo ni vesela dalpa hegi ka van ne to tak he min pot boy tu te ka van ne to tak inen thlen ka van sak to tak chu sual kal san du na himlung ni pot chuan engtik mi amo chuan pathira kal san ti rang che pasani tin in do na ni shareng ro kan tur le ring theisia pathiana bangin te lo chang ni tur le chu masturbation chuan pathian min hlat tin la kata so zen la karom zel thena torin lalpan ma son zero se